โอเลมีเฮาสฟันูบุงเรียดนะกันง่ายทัดสุนจอมเล่โดนังทนทุจียบดูฮีเองเตียวฟ้านายอันนี้ดินกัจเนลละ subscribe เราอินอมจวนคงอายินเรา subscribe แวงไอตูร์คานกันเงินเซลอันนี้ปาร์บุกจวนเท็กซี่จูอโลดิฟายสุดตาจอยคำเวลา service งาลตูร์จวนไอน์ซียมบุกะจาร์กตลัมปันจวนลูเตยเลเรมปุยปอจูอันินจุยเพย์นักวินจูเกงเงียกัลอันดูเดวตลาตาจูวังจวนอัชัวปออันชัวมาเรงะผู้เจ้าวัดเอนมนะอันวัดเฮงจูอันกดลายจวนเท็กซี่จูอโลวินหุงรานะอันปัญหาเจล่าอันนัมเบอร์อันฮันเอ็นจูลูเตยเท็กซี่มูเงยค่ะอันนี้ลูเตยจูอพูร์เลกงกาอันวาลุตูร์จีอาจูหลังวัลสังเวเดวฮีอารอนชัวกาเริ่มปุยจวนเชียนป้าผู้เจ้าว่าฮีเอาอมเอ็มเล่อดีจูป้าจวนกัลปาอินโออินซูงาอมค่ะอติเลียมมายาผู้เจ้าว่าจวนทีวีอโลเอนะเริ่มปุยจวนเบงฮาลินกับปูนังมาฮีเอ็มนี่ผู้เจ้าว่าอาหันตีโอ้นี่เองนิตาอโลติวาระลูเตยจวนปอนามิโซอิเท็กซี่นี่อดีโอ้นี่เวโซอินมังดูเดเวมนี่อาหันตีเริ่มปุยจวนดูโลเวตุงไดรเวอร์กันเชดูเดวาตีอินอโลช่างวัตตาผู้เจ้าจวนโลมาโลกัลเตเฮยอันมุดูเจตีอินอาวาลูเตยจวนเริ่มปุยบุลาจวนเฮป้าฮิจวนนี่เราอติสปาเริ่มปุยจวนเฮมิมาขัลตูฮิตุงเอเลอติเลอาปุจวจวนอามาจาร์ฮิอันอัคลาอาวารีโตอมเวเฮมิมามีจูอันตีลูเตยจวนสัมบุกเวเทวานียตีอินจอยเตจวนอพุนเซปาโลมาจูอชัวกเลงาลาอันนี้ปอจวนอันมูดูเบอร์อมตากลวะจวนชัวเวไม่จูทราอินอันเชียอันจุยชัวกเวงาลาลูเตยริลรูจูอบวยเลอาขมิจานะเท็กซี่ขัลตูค่ะตุงเงนียงตีอินอังไอตัวจุยวงเริ่มปุยรอจูอัทหัวยาโลมาตันชัวกตูร์จูลูเตยจวนเชียนป้านังมาขัลมาเฮียนลูบุกเดวินอัขัลโตโลโมอติเลรามาโลมาจวนตันเลียมปาอินปาร์ลูกิราปาร์บุกานียังอัขัลเวเลจุกชีนาอติมายาลูเตยจวนอัมมิงาสอยจูอาเฮชัวกจกปาร์บุกเตียอันรอนเอาวักค่ะมาเซอันเบมันตาซีโลวาจาร์กตาจังจวนโคเลสลัมปันจวนอันกัลเซลาเท็กซี่มังมายังอันตียเท็กซี่จูอันโลพาราอันลูตาอันตีดูนมอลาเฟรันเปตูร์จูลูเตยจูอามิงพกเดวราเริ่มปุยจูงอกเซวปาจวนโซอติยาเริ่มปุยปอจวนไดรเวอร์มูจูอาเฮชัวกเลงาลมายาลูเตยจูงากลกตูรินอติยาอัฐาอลาพดเงอฟอนจูอาหันเกงกัวลเวลาอเมดเดวเนวาลูเตยปอจวนอารุกจวนทาอโลลาเวปกาปาร์บุกาฟอนจูอารอนริซัวยาอตอบเลงาลาเมเซย์ชะดงสมกิมานาวเมชิอาคานอัชวีเจเนียฟิมคูรอติจูอดงอฟอนเอ็นโซจูอักทะเลงาลมากาเริ่มปุยปอจวนทลากเวลจูอาจวันเงยยังไออิบเตอจวนอาคุงเวงาลาปุยซาเปกปาจวนเชียนปาปาร์บุกไอนีอติทอบเดวสัตาปาราจูรอนหอยเพยินบุกาตีคาอเตลโลออติเดวมุกาลูเตยจูอินซูมตีเรียดเดวฮิยันอนุยเดวทุตาเริ่มปุยจวนกติปัลปารามันกุมมัลสมกิมาทีจานคานนุมาชูงิเตนะอิกาเลมอติยาปาราจวนอันเชจียังวิอวะอาเรียตะวังจวนกัลโล
mà se a chan chin kha chu ka ria ti in a chang ma ya lu te chuan ani man zan ka mu che khan numa chungi in kha kar khat liam ta vela tang chawa ria angin in soi sia aboral po chuan i shadai to sia alo ti ve vata para chu ameng buai hle a angoi wang wang nuwa hei in chukna tur kan thlenge khamizan khan kazu chak ka buai to ani kha zungol vei in chak buai to hi chu min sathiam ve kher lowang atia anui de huwa hlutei chuan ringhlel viau ma se in biak reina hun aum lowawang chuan chuksan mai atuma rempuya chuan khomo thu zo tur che kan la nei takin I phone number kan lo la theyangem atia phone number le poisa chu anin pe a anin kalsan ta a hlutei chuan rempuya phone chu lak sakin a number chu han sei fatuma rempuya phone a chuan driver ti in alovin safe kal to maya hlutei chuan a hrethiam lo hle a rempuya chuan ava makve numa chungi tenen kanin po ve to em hi a ka phone an lo khoyani covering e ati deu nuwa hlutei po chuan rempuya le numa chungi te in zui zeu chu a heve thova an khoi sakani a ring ve maya thil chui ati ol samjok don ni in angaya klasa chuan lutin an room sang ve a chuan anin then taria jail chunga chuan lom zuala po chu a thude ngar maya hlutei po chuan a thei ngilin a ring to a engma be sei tur nein ain hreto lovani he minung te khovela hian damni amuto ngai don lo ni in angaya chutia nunve top chu athil tum ber ani to mai a khovel chu anom nazim te chau mai chu ani to a damzel thlaklel na po ani to lem lo ma se anu chu voi khatal han mule chu achak tak zeta he khovela hi chuan damin anin ton le aring to lovani lom zuala chuan a thian pa chu ava en thina munga tun lai om dan chu makati thin hle a riruha na deu anei ni in a ria thian pa tun lai chu I hlim lo mel riau mai ti pa in adara chuan abeng thaka munga chuan thok lak deu hal pa hian nia thian pa ilaka hian thilzep kaneya ati thop deu sata lom zuala chuan makti mel tak hian a han ena eng thil nge chutianga inom lo pha khop thil chuni ti in a han zot let le ngal thuaya munga chuan soi hre mel deu hian zel katan hun hi top to turani ati zoi raya lom zuala chuan a hrethiam lo hle a enge isoi omzia kaman lo telania ti in amita tak chuan a ena riat chian a chak mel hle a munga chuan tiang hian a chan chin chu a hril ta a Mizoram karon chuatir khan kanunen kan ron kala meeting te kazaya thingtlang lama kan om deu berthin ma se kanwar hisel lo ema wangin khopui lama in enkol na te a thati in khopui kan ron bo ve tangot maya in hlo na po ka mu tha hle a ni khat chu kanwa dam lo vak maya dam do ina kakal puya etmita ngai tur thu min shila anat na chu cancer ni in khemo khai chuan adam le mayang antia chutia asoi laklo lai chuan lom zuala chuan civila ni tro chuan chumini chuan peter dam lo nula pakhat le tlangwal na tho thom no ber deu ha a om tenen in om hovem alo ti vata munga chuan a han ngai toilet wanga khapa kha nang ma elo ti pa chuan a han nui saka lom zuala chuan khuanu hian engkong emochu min ruat sakani tro minin ton tir dan hi ti in anui saka munga po chu nui sukin athil soi chu asoi chun zom le ngala khanglai khan poisa kamamo tak zeta poisa puk tur hi keini ang khochak lam mi tan phei hi chuan awang ema mizo dik tak anga min ngai chi alo na hi an nei deu vek ni hian ka ria
chen oma po kan tlatlum hlei theilo ti dan ka hrelo hle a ka thian pa pakhat chuan kong min ko hmuwa mi hausa deuh mai ka ria a drugs dealer ani a chu chuan apui theyang che tuna hian zo khuwa adam doi an man saka ita angin soila thlathum chung lungina itan sakanga chumi chung chuan inu chu kan lo en kolang inu sen so po atum sak vekang che ilo chua huna po loi nei pokang atita a ngai tua po kai ngai tua man lo ka o ngal top mayani hei an hun tia man soya changa chutin kum khat don chu katang tareng mai man ni chuan ka case chu min hril chianga kadam doi ti ila o kadam doi ani ber to ang chu alo thanem hle a kum som panga lai lung in tang tur kaloni reng mai kanu ka ngai tu em maya an lo en kol tak takangem chuangei ngei kaduani kanu hi adam lai ngeya mule kaduani ti in mitui parol kiang chuan achan chin chu asoya lom zuala po chuan a hrethiam hle a in zoom ti riat tak hian a he chu apet deuh fan fana van lam a hoi chowa engkim siam tu chu adem ngoi ngoi mayani hetianga hre om tuar turbik chau hian engwangin nge min siam bik ti in aril ruin pathian chu zona azota a au mol mol mayani a thian pa thukun lap chu adara avuana thian pa nang chuan be seitur ilane yalom inu po aladam le theya nang po ila chuak le don ke chuan be seitur kanei tolo kapmangai kachana kanu po kalachan thuayang kanu poin afapa hi dam reng chungin minchan to ani ti in a har satna soi pa chuan a hnem mol mola munga chuan thian pa thil kalu ngai tua mai maya zan lam duty te hi ichik ngayem kan thlang ngolam khu an ve ngai mi alovasin ti in zoite chuan a hrila lom zuala chuan engtin moi ti tlan suai tumamo a chi lo lutu ngai tua po ngai tua to su ati deuh kha kha a munga chuan in thurualila duty pakhat chau khulama khu chuan a om thina kanda thathei mayang a han tile pheiju lom zuala chuan tual that kan ni dona sin ia to emni ativin deuh char chara an bulami te chuan an soi chu hrepachi a lo ma se an ron hoi deuh thapa zoite chuan an ti ti dun le ta munga chu ron tong le vatin tual tha mo ka hre to hleinem nang phei chu tuali that to anilom ni irin dan hi adikani phei chuan i tha ni lova an tan tir chea an ba an rulani mayalom ingam lo chuan keiman kati vekang ipui na chia kamamo atia lom zuala chu angoi wang wanga thian pa itorna ka riat thiam pui che ma se he thila hi chuan ka thurual pui theilo che ani ati zoi deuh sapa munga po chuan ti lui chia angai to bik lova an thil ei hun ani a thil ei tur chuan an kal dun ta a pitluangi te in chung lam ve thung chu angui niaya anin lua nei tu pa chu alo thu ve ran poka pitluangi chuan kapu in chu sakthat ngei chu angayamo ati zuai raya in nei tu pa chuan nia kan she khop maya inin ang chiein in en toa keini pon anei tu ang tak takin kan ngai cheu ma se hei in ria tangin a hlui to lutuka thom that ai chuan a tharlo lo in ti la kan tia fa te ho le nu ber phei chuan an sil ngam lo chewa nangman va bete min tingot mayani a han ti chuan ti ngai na om lovani ti chu a hrethiam ngala thingpui te anin zo nu chuan in nei tu pa chu a chuaka chua pa chuan in luatur in mu hun huna kan khoi chawang man mo reng reng su ti in a han tong thlamuana ma se om rei thei ani don to lo ti chu pitluangi te chungkua chuan an hrethiam ani pisangi chu en kol tu anom don lo ti na nia han ruai ve ngot la ti chi ani lova
pisangi in zuk trom ngot la mi ngaya amoi bok silo amma ta ya tangin in sak thatan tum thu hi an lo hre to sa deu bok nen arukin in luatur an lo da puruve renga akar le maya in son chuang ngal chu an tum ta ani pitluangi chuan RK chu azuk bevata an chanchin engkim arila i thei chuan ron chola katinge i mai tiringot thi chuan abuai thak to lutuk azuti deu top to mayani RK po ain ngai tu anon to lo lom zuala te in lama in son chho tur chuan rilru asiam ngala an miste arila chho mai chu atum tangot mayani athian nu chuan awi der ve hle a tin RK point azirlai han zo lo chu awin a sen so angai tua phei chuan zir chuak lo boka a han hodon chu achung telaka po ain thlarung hle a ma se lom zuala le pisangi ten an mamo ema an ni pui tluka poimo chu omin a shelovani RK chuan ruat puya chu engkim a hrila a ho tur thu te a hril veka a ho chan tur a hril boka pisangin harsatna to dante lom zuala buaina te chu a hriat nu vek mani se a hril le a ruat puya chuan pisangi chu a khonga in lom zuala tak po chu a thil ti sual nilova a han tang chu ama ain chana she omati in ati thei ang chu ti atum tangot mayani RK chu lo ho vat turin atia a mu chak to thu te chu a hril boka ruat puya chuan RK nena anin biak zo nu chuan a thian pa pakhat chu a phona zu indun puya asoma zula tur chuan an kalduna ruat puya in lualama chuan an indun ta an rui nu chuan ruat puya chuan ke chu engkim kha puan chua ka duani a han tingota a thian pa chuan eng chumo ati hu a lom zuala chungchang hi a han ti chu a thian pa chu a saphat mai ya emni keimani zoki jera kan lut mayanga sin ati treng deu chaka ruat puya chuan kan tha ni hleinem a that tu chuan atuar mai turani alo ti ve sak boka kan tel ve vek to atira kan zepa chu wang chuan soi chua kha iril ruwa omle ni chuan apoi vi awang ati ta maka thinrim tak chuan a thian pakhat chu a phona a khol pa chuan enge ni ta alo ti vata hei ruat puya hian kha zan thil thleng kha soi chua tum ani ome ati man chi achu phone kha pete alo ti ngala ruat puyan phone han la chi achu mela ingam chuan han soi chuak te thamna poisa la ini to kha I him bik lovang kan tuar vekang kha zana omve mi pakhat ti lo kha chuan atia ruat puya chuan anu mi tuitla te anu cancer enkol tu nei lo te so in khongai velovem ni a han divin ve thaka ron chang let ve ngalin an nia wanga kan tora tulna ka helo isoi chua kani chuan tu mi tuitla ma I mule to lovanga khongai le tur poin khovela I om to lovang ka vauche ani lovania ka ril che ni chu ti in aron changa phone chu ruat puya chuan ada maka azu in pui a thian pa po chuan a chua sana chua pa chuan iril ruwa om hi pai po wang che chu ti lo chu thian kan ni na hi a to panga mel ma kan ni ti na ni mai mel ma chunga ka chet du dan chu I riat kha tha ka hrelo ti in zoi sap fia taxi chuan a rila a chuak pai deu chuanga ruat puya po chu a rilru a ha hle a zan a rei deu to a chor thlapui po vanzol moin a eng le vo to a chu thleng chuan mihring nuna buai nuai chu riat thiam pui ve hau lovin a moi thei top chuain leilung chu aron en poriai maya lungleng mi tan chuan zan lunglen thak tak ani nge yang le hlutei poin abathara changin athir le nge yanga zel run thim lama changin lom zuala pon aron thlir ve nge yang anin mangai na kongbum bo takhi engtianga harsa nge alani zel don le
ruat puya chu zu in tur lak bel tumin a chuak pheya kong laka chuan an veng tlei rol pakhat atoka a hruai ve a zudu ve tak mai ni in kutkem nei ani boka an veng chung mi puite poin nokan ti em mai hi ani anin zui du na amunakal an peito lo wangin veng chunga mi chu to zokin an la a lute de kom thlang thutna chuan thuin thlaeng nuaya chuan zu chu an thlidun mola ruat puya chuan boya mal som ki makha i ria em a hantia chu tlei rol te chuan ria e kanin zui ve fowasin athat tu kha kanek cha kania usom ki makha chu sual viau angin alangma se ani chun ang kha midang tan awi lova aruin achapo ti mai lo chu soisel na tur awanga sin arui lo kha akhat mai po ti in anui zui saka ruat puya chuan tual that tua an pu kha ama that tu tak ani hleinem a that tu dik tak chumo ati man chia an veng YMA president aron lang thuta ro charzel thoro ti in ruat puya bulat lei rol chu apot ding zota khoyange kaskuti ta ativin chara ro charzela kumsom pariat mi vel lekte chuan ama pot bet tu mita tak chuan enin kalalo ti in zam maplovin achang let khara an handap vela poisa thanem tak alo aka ishalani mo ti pa in anek thal topa a member puite an ron kala an ron dang nala ruat puya po chu engwangin nge heta zu in an tivin deu thaka ruat puya lokai ve to boxi chuan kan lak loa thut pa in kan lem mayalom alo ti sam eta uayeme ho thinrim lak lo to chuan an han beng deu thaka ruat puya chuan engwangin nge min bena kan ding chengem zu ka ina wang hian mi poi ka soyem mi mulo na tur muna kil khata in tharung taka zu ka in hian nangni mi kutlak tur zonga tlan kwal ho a hian kasual na bi ka helo ativin ve thaka an tumron taneka ro char zela nen hian inin thurualem an tilea ro char zela chuan thurual lo konglaka kanin muani kha scooty chu kabial nu foklena mi munan kamanga holama leyata na mindil an oma kasal tadai ani kha engma po kalamang manlo kha nei ro ti in poisa chu apea president in sum zo to lo chuan anek dak si amaya lok up lama peklu tur chuan an ruai hota ruat puya po ho turin thuan pea an chin dar ta hloma chu zan thaeng porai nuaya chuan lom zuala le munga chuan ngoi rengin an suang tuana an kommel mela chua chu an thil chak ber nima se an chua theidan om chun la chu an nunna tana hlau om ani boxi munga chuan thi huama ti mai pok a hrelo ma se pui tu nei lo chuan a theidon si lo a jel tan pui dang te chu thurual pui chi ni in a hre boxi lo lom zuala chuan anu dam lo chaw tak mel le lutein nui sen chunga in then hi soi to su engwang ma in ka then lovang che ati lai te chu amit thla alang wara amit tui te chu atling de upama in la pa ve chi takni ma se mangai na wang chuan apa zo lo ani pere mit tui nen chu zan kho har thak tak chu an mang tha tun le ta ani jinglama chuan ro char zela laka chuan FIR an theluta jelama thon turin thutlukna an siam ta ani jela tang tur chu an veng mi pui tam jok chu an lom hial ta ve ang rem puya te tan na jela chuan an da don le ngala ruat puya chuan vakanin ni zana zuwa in pui chu ain thiam lo thu te a hrila athu soikha soi chuak lo turin angen boka ma se engma alo hreto lo hlava chu nau pang thoveng zet chuan nui deu sak pa in jela po min lo kan thinang chu thian kanei lo te mayania atia
รวดปุยจวนทิ้งกลางละมากันขัวก็โตโดนะกรอนเฉาขาดเวียวตัวงกรอนเฉาชุนะอีโลละอมันอีจวนกะโลกันเงียยังเจอดีอันนุยดูนะอันพูดเลียมตาลมจัวละเตนจวนไว้ตรงอินไว้กอมหิมเทตักโมรวดปุยปออันข้อสมกาวตารลำปันจวนอักลเวงาละจิเกตเตอาลาเฟละอตูกะอันข้อลำปันตูร์จวนริลรูอาซิยมเฟลตาอันนี้อโหมาจวนพิสางิจูอวัตโลเวอาอาร์เกนโลเงยตูระอติยวางินอันนิยลงำโลวาอันอินวิดีโอคอลปาบุกะปิดลวงอิเตโคโลนีโฮจูโลชัวกตัวอินอันเวงจูอโลเรเลมายาพิสางิปอคุมาจวนอโลมัวอาร์เกนักมูจวนไออินซูมโจโลจูอาจับชัวคมหอมริงอดมายานีลมจวนนูจูปิตาร์ดิกตักฮีอันนี้โตเบระอดัมเรยินอารินอมโตโลรวดปุยปอจวนอะไรนัดเลอาพิสางิปอจูเทเลวินอโลจงชัวกะวอินจูกัจาวเดวไม่มายานีฮีอาร์เกอีกัลโดนจานะกันหิมเซียขัดติโรอังไออมงดไม่อีโลหอหุนจูกะโลตาร์โตลุตุกังะกะใจปุยเทโตโดนโลเจเนียอาหันติจวนอาร์เกย์จะอินซูมจูอามิดตุยอโลทิ้งปั๊มโตอาพิสางิจวนฮาร์สัตตะกินอาศัยจอมาลมจัวละเนนมินใจสักงายังอาติอาทอกันลับวะกะเตียงก็อมฮิจูอารีลวานีอาอิชิยันปาฮีอารอนกัลหุนโลลุตุกันีอาติอานุยลุยดีเสียตะกินอาหันนุยเวอารวดปุยปออามิดตุยอัตลาเวฮิยัลไม่อาลิมชนะอัทัดตูอโลสอยไม่โลคะอินชีร์ตักเซตามีชุงกัวชุงกอลิมตักนิทรินอันติชียจูปอยอติลุตุกะอดัมชูงินอินเทียมเทโตอินอาริงลวานีพิสางิจูเทอังอังินอบวยปุยะเรยตอกตักอมนูจวนอชัวสันเวเลตาอาร์เกย์ปอจวนอารอนหอแข็งจูละอมตูรินอติอามาเซจูขบุยจูอาตานจวนอันเชียอันิริงอตโตมายานีบรวกเทียงลิมดงอาริลูติริเซลตูรินทิ้งกลางละมาอมจูอามามัวตาจวนหาดัมนาอาอมเงยอาเบยเซตลัตานีพุทธังอเตชุงกัวปอมานิบวยจวนอันละบวยตลางาพลูเตยละอันทุนุนเทโตบิกโลเลขาปอจิรโตเอ็มโลจวนลมจัวละจุงจางเวลริงอดจูบวยปุยนอคสาอินาปออาอมเกมเลอาลมจัวละเคสเวลอชุยาปอจวนตีเทตักเพจูอันเอเลโลวาเริ่มปุยปอจวนอโมยาจวนอปุยเวนาอันนี้นัตกะจวนลมจัวละโลชัวเลลาวเบร์เตจิงามีอันนี้อังลมจัวละอโลชัวกันนี้จวนอามังไอฮีอาจารย์โดนทัดเสียนุมาชูงิลาอินเริ่มปุยจูอโลเบยเซเวเซกบกเนนเริ่มปุยละฮิอันอันนี้ลงังซีลวะนุมาชูงิละอะไรอินเจเปอินนุละตั้มตักเตลุกโลดีด้วยนัลตักเละกิมตั้งมอยนะอันนี้เวเรอุบกเนนอาเมลอโลชาวุรไม่บกซีหลังวาลริเซลทัตันจวนนาร์เร่งเทยอันนี้โลบกันนี้นุมาชูงิจวนลูเตจูทิกเวเดอุทรินมาเซปัสลหันในเลจีอันนี้โตโลตีไอน์เฟจียังะเลละมาจวนทิกวิเอาจุงินอาเฮทียมเวเอ็มทวาฝรั่งบรวกเทียงกากไม่หน่วยจวนไตนิตละตูร์จูอลังมอยจวนเลอาลูเตจวนอารุมตุกเวราจังินตลากลำจูอัดฮิรวงอ่ะอียร์โฟนจวนใจอ่างไอทารีไอเรียจูไตนิเฮร์เลียมตูร์จวนอนุนลุยอามาเลอตุนหุนนินอมจงจูเฮร์เลียมปุยโตไม่เซอติรุมาอาปารอนลุดปอจูอโลเชโตลวาอาปาจวนอารอนเบซิยมเซียมาลูเตจวนอโลอุกซักโลเลมายาอียร์โฟนจูอดาทลาเอ็งตินมวยตีอติเลหาพุทธังจวนเริ่มปุยปาเตอันรอนเลงคลาสินกัลทราเปจวงซีโลอินินซุยนาซาเวโตทว่ากันอินสวยเริ่มโตไม่โดนเอ็มนีอันติเดวาตีอินอารอนตอนติติเดวดวมมาลูเตจวนเอ็งตินเงอินโลชานอติวัตา
o kan lo o mai asin arem vek to tura kan ngaya ti pa chuan anui lui le a lu te chuan kiai deu sak pa chuan chuti min ron sil po angai lo chu ka duemo du lo vemo ka nei don tho tho ati pung deu huta pizuali chu ron lutin nia isoidik pathian riat pui na ngein biakin hongin ro pui takin inin neyang alo tilang langa lu te chuan pathianin ada poimo em mangai na po za zo lo tu hian pathian ming chu lam rive sek lo te kom thlang parol zungol vei ai po khuan ka ring lo che ati deu saka pizuali chu athin rim ema bena han tum chu puthanga chuan alo dang vata dam thuam hian lute itana thatura ni hi tunlaya mi an fing to mangai na an thu pui ber to lo dam chung hi arei lo he hun reilo te a i hlimna thlen tu tur chu sum hiani in neula mangai na te chu alo piang chop mayang in ngai tua thale ro o ti in arum chu an chua san taria tikhan bungriat na chu alo top le ta naptuk zan sunday zan hi kan chol venga har sapna dangom lo chuan monday zan lama bungkuana in chunzom le kan tum don nia tin ka channel la subscribe lo in om chuan khonga in lo subscribe ve ngei turin in tharung takin kan ngen non le cheu ani